A hmasain ngaithlatute zawng zawng kum thar chibai tha ber ka buk a che u. Inferno bung hnihna ziaktu Tony Daralte a hmangaih i. A phone ri ral ral chu a melh zauh va, khi sak chungin a la kang a. Hello sir a ti thawp sat a. Lehlama mi chuan zan in dar sawm pakhatah farm ah kan lo beisei ang che a rawn ti a, an inbiakna a zo der mai. A hmaa darthlalang a taksa pum lang theiah chuan a va inthlek zauh a, a sam chu hui kiangin hna nuam tak a nih ngei beisei ang a ti sap a. Farm house lamah erawh inhnialna thawm a ring hle thung. Kum 56 bawr vel tur pa zahawm leh dulkiar lek lek chuan aw fiah zetin, He hmeichhia hi a rin ngam ang maw? Mipa chak deuh kan mamawh zawkin ka hria, a ti kho va. Phone hmang zo chiah khan room nghut chungin mipa chak tak chu helpawlah an lut vek alawm. He hmeichhia hi kan hman tangkai theih chuan engmah pawisak nei lo ania, a la tangkai viau vang, a lo ti a. A bul chiah thu chuan eng ang chiah nge a nih a lo ti sup a. Sex addict a ni a, a han ti phawt a. Mak ti fe hian a thiante chuan an lo melh a, nui hmel pu deuh hlek hian pawisa hi a hmangaih hle bawk a, chakma thisen kai a nihna ah hian Mizo thisen chhuahpui a ti lem lo. Thawkkhat lai phei kha chuan mihring hmanga sumdawnna ah a inhnamhnawih ve avangin man a tawk thelh a, mahse a ni zawng a thluak a tha ve tlat a, a insawi fihlim thei ta a. Kei hian ka pui nasa bawk a, ka lei a bat bakah kan pawla luh hi a duh ve tho bawk a, tihian kan duh ang chu min tihsak zel dawn a ni, a ti ta chat chat a. Pa fimkhur tih takah Mizorama pachal lang ve tak chuan a vulhtu kuta seh mai chi a ni lo vau a ni lo vang maw a lo ti nghut a. Pu Hmaa chuan a bawp khawkherh atin tihsual a awm chuan a hrawkhrui kan chhat mai ang chu. Tunah chuan amah hian kawng a sial thei ber ang, a ti ta a. Boruak a reh duk mai. Eng pawl tak ni ang maw? Mizoram sorkar laka hel chu an ni hauh lo va. Eng chiah nge maw an tum ve a? Eng thil nge an ruahman tak ang le? Kan lo lawm tak zet che a ni, i nupui i rawn hruai ve dawn emaw kan lo tia? Tluanga chuan a hma a ding palian zet mita en chung chuan a ti a. Ephraim chu a khi suk a, A ni ang kal ve na chi niin ka hre lo va, bakah ka fa a pai mek a ni, phurna hlir a khat mitmeng hian a ti a. Kan va lawmpui che ve aw, chuan zanriah ei hmain hun a la awm hlek bawk a, report kim chang i ngaithla duhin ka ring a. He lamah hian sawi dun ila, tiin Tluanga chuan pindan te pen dangah hruaitu lawk zualte nen Ephraim chu a luhpui a. An buai rukna tun hnaia inruk bona thlengah engmah inhnamhnawihna an neih loh laia sorkar leh mipui lam atanga an chetna ni awma sawi a awm thin chu an sawi liam liam a. An thil tih dan lah hrethiam lo an awm lo bawk a. Ephraim pawh a buai ve hmel riau mai. A khe a khabe hmul a tuai a tuai a, a thluak a hmang tih a hmelah pawh a lang reng mai. An sawi zawh ah keimahni hming pu leh kan kawng sa en sa ah tute emaw chuan sum lak luhna hmanrua ah min hman an tum mek niin ka hria. Mahse a ni lo ve thei tho. Sorkar hian pawl ruk a din ve thei tlat. Ditei leh Dinfela chuan Mapuia chungchang an sawi dun hnu fe ah leh Amah Mapuia an biak fel tawh hnuah Amanda hrilh mai an rel thlu ta a. A chhan chu an fanu hmuh leh an duh miau si a. Hetiang chiah hian Lawmsanga te nupa pawn thutlukna an siam ve tho mai. Nautei chu hel ho ruk bo a nih a rin loh thu Amanda hrilh erawh a tuk lamah an tum thung. Hetih mek lai hian thil duhawm lo tak a thleng leh ta tlat mai. Zo choka neitu Rosangpuia chu a bo ve leh ta tlat mai le. A bo rual deuh thawiin Zirsangliana sumdawng hausa pawh lak bo a ni ve leh chiah bawk. Amanda hmu turin an nupui te ve ve an lut rual a. Rosangpuia nupui Dingpuii chu a mit a sen ram a. Zirsanga nupui Kimi pawn mut a hmu tha lo tih a lang reng bawk. Amanda chuan mibo chungchang a lo hriat lawk tawh avangin A hmaa nu pahnihte chu makti hmel pawn a lo en lem lo va, a khawngaih tih erawh a lang. Kimi chuan a pasal bo dan chu tiang hian a sawi ta a. College atangin ka haw a, ka hawn rual hian dawrah ka peng ngei ngei thin. Nimin tlai kha chu ruah a rawn sur thut avang khan ka peng ta lo va. In ka thlen rualin Zirsanga pawh ka be nghal tho. A ring ral thak a, a buai aniang tiin eirawng ka bawl zui nghal a. Ka inbual zuah pawh a lo la hawn tak loh avangin ka khawl leh a, a ring ral leh thak. Manager ka be ta nge nge a, kan manager hi Puia kan ti mai a, pa fel tak mai a ni. Ka va biak chuan kan pa chu a lo haw tawh thu a sawi ta a. Anih chuan a lo la thleng lo aniang tiin ka dah ka dah leh mai a. Mahse zanriah ei hunah pawh a rawn lang thei ta si lo. Puia bawk ka va be leh a, ruah a sur hma khan a lo chhuak tawh, a va mak ve a rawn ti ta mai a. Tun hnaiah mi bo an awm zauh zauh nen ka ngaih a tha ta lo a ni. Zankhuaah a rawn hawn tak lovah chuan ka pasal hi an ru bo a nih ka ring nghet tlat a ni, tiin. Zirsanga phone number chu lo sawi la, Sama lo chase lawk la aw, Amanda chuan a ti a. Kimi pawh chuan a hrilh vat a, Saman a chhui nghal bawk. Dingpui lam chu hawiin Amanda chuan, Chuan i pasal bo ve dan thung chu le? tiin a zawt a. Dingpui chuan a chil lem khalhin, Zirsanga bo ang tho kha a ni. Hotel atangin a rawn haw lo tawp. Vawi khat mah a tlai ngai lo va. Mahse, hei nghahchhuah tur a awm lo chu a nih hi, a ti zawi sap a. Amanda a bu nghat. A kut zungchang sei salh a, dawhkan tlir zaih zaihin, Thil pakhat ka zawt ang che u. In ngaihdan ni lovin thu dik takin min chhang ula aw. In pasal te hi helpawlah an inhnam hnawhin in hria em? a ti ta a. A rual deuh thaw hian, Chu lam chu engmah ka hre lo, an ti ve ve a. Amanda a bu leh nghat. Rinhlelh tur ang tal pawn in hre lo maw? a ti leh nghat a. Kimi chuan, Aw, i zawhna khan min ṭhawng mah zawk, ka hre miah lo kei chuan, a lo ti vat a. Dingi pawh chuan, Kei pawn ka hre lo takzet, a ti a. Amanda chu a bu nghat nghat a, Awle, eng pawh ni se phone call danglam deuh in dawn chuan a rang lamin min rawn hrilh dawn nia. Hei hna kan chan chho va, midang bo te pawh kha hmuh kir leh vek kan duh a ni, a ti dap dap a. Kimi leh Dingi pawh tlemin an thlamuan hmel ta deuh e. Guard pakhat rawn lutin a pu beng bulah phun sur sur a, a pu chuan, Rawn luh tir rawh, a ti sup a. Guard chhuah hnu atanga rei vak lovah kawngka chu rawn inhawngin hmeichhe lian zeh zuah sam dum sei tak a lai taka bari then zahawm hmel tak hi a rawn lut ta zan zan a. Kekawr dum body fit zaih hain heel sang vak lo a ki zungchang nalh leh sei sal mai lang tam thei tur a bun a. A kawr erawh a awm a zau deuh va a hnute bu a lang titih. Mahse hmeichhe nalh tak erawh a ni chiang mai. Thutna an lo kawh hmuhah chuan thuin a bawp a khawkherh zan a, a awm a pho lah bawk. Lo thlir thap tute chu melh kualin, Ka inpeih e, a ti fiah kak a. Pu ber amah rawn betu chuan, Abigail, tunah chuan kan mamawh ta che a ni. I tui halna kha i leh be thei tawh e, a ti te te a. Abi chuan phur hmel zet a rawn melhin, Chuan, a ti thawp sat a. A aw thian leh te te in mi bo te zawng turin Amanda leh a naute an che chhuak dawn a, an kawng i dal ngei tur a ni. Mi bo te ru bo tu hi an hre tur a ni lo. Engti kawng zawng pawn i dal tur a ni, thu pe aw zet hian a ti ta a. Abi chuan, Mi bo te chu i ruk bo em ni? a lo ti khauh va. Mitmeng buai nak chungin Mizoram Health Minister Pu Chawimawia chuan, Aw, mahse invenna hmanrua atan chauh. Helho man an nih hma loh chuan hmuh kir an ni lovang. Chutah chuan i pawimawh ta ber dawn a ni, a ti ta a. Abi chuan a dar a san ak a. Helho ruk bo ni awm taka lantir i tum tihna a ni maw? Ka man e. Helhovin an target ve che i hlauh vangin a dik em? a ti leh zel a. Pu Chawimawia chuan, Dil chhut vak lo a tha zawk, Abi. Mahse, he kan thuruk hi sorkar ruahmanna vek a ni e. Ka mimal ruahmanna a ni lo. Helho vang hian thinthi a mutthilh a harsa tan tawh a. Zoram mipui hian inruk bona avangin do se, hnawl se kan duh a. An vaia man theih dan tur ruahmanna kan siam mai zawk a ni. Mibo te pawh an la him vek e. Chuan i hna tur kha i chiang maw? A ti a ti a. Abi chu za vak lova nuiin. Amanda ber kher han hmachhawn chu a chak awm rualin a huphurh awm mang e, a ti sap a. Amah Amanda i beih nghal chuan a fuh lovang, kawng dang i dap tur a ni. Pasal a nei tih i hriat kha. Pu Thangliana, Department pakhata Director ni lai chuan a lo ti nghut a. Abi pawh a khi sak mai. Ok, ka ngaihtuah awm lovang, zan in atangin hna ka tan ange, a ti zangkhai vah a. Awm ve dangte chu an thaw huai hlawm mai. Abi chu hmeichhia a nihna laiah Amanda kawng dal theihna chance a nei miau va, chuvanga thlan a ni reng a ni. Lawmsanga a vei nghut nghut a, Nguri erawh a thu fel than thung. Mapuia a rawn lut ve chiah bawk a, Pa, Sangpuia vanga rukbo angah chuan i ngai deuh em ni? tiin a pa a melh a. Lawmsanga mitmeng erawh hriatthiam a har deuh. Ka hre lo, dik tak chuan helho an ni lovang tih hi chu ka ring nghet hmak tawh a. Ka naute kha engvanga ruk bo nge a nih ang tihah ka buai. Sangpuia vang chu a ni thei tihna a nih chu, a ti duah a. Nguri chuan, Engpawh ni se, kha Amanda leh a naute an che chhuak dawn a, helho te pawh hi man vek se ka duh tawh. Ka fanu hi anmahni ruk bo a ni lo a nih pawhin anmahni vanga ruk bo a ni thei tih hi chuan kan ral muang lo em mai, a ti niah niah a. Taka, nu, zan in chu Sasa-i te inah chaw ka ei a ngai dawn aw, Mapuia chuan inthlahrun hmel ang reng takin a ti a. Lawmsanga'n, Buai lai lai a aw, a tha tho ve. Mahse inneih chu kan hmanhmawh thei lo aw, a lo ti nghut a. Mapuia pawn a hrethiam khawp mai. Nguri chuan, Aw, va ei rawh. U Muanpuia te chhungkuain an rawn ei dawn a, a zia tho ve, a lo ti siam siam a. Lawmsang ai mahin a dai thei zawk. Nguri kha a ni miau va. Mahse, a fanu chu englai mahin a theihnghilh ngai lo thung. A la dam turah a ngai a. Chutiang ni lo che, engtin emaw hriatna a neih tawh ngei ang. Nu leh fa inkar thuk zia a hai si lo va. Hmana ramhnuaia a in kha helpawl khatin an luah ta a, anni nupa pawh ni hnih lai chu an awm ve. Zomuani chu a naupai avangin a tu amah chuan chet tir an phal lo va, an awl zung zung mai. Tin, Zomuani pawh chuan hahchawlh a lo mamawh ve bawk nen. A pasal hi helpawl hruaitu lu ber a ni tih chu Mizorama an rawn kal dawn zanah a hre chauh. Chutiang khawp a inthup thei leh mi danglam chu a pasal a ni tlat si a. A hmangaih em em na chungin helpawl chu bansan se a duh ru ngawih ngawih thung. A nunna atan a hlauthawng a ni. Ephraim sul hnu leh nunhlui zawng zawng a hre vek tawh a. Hlauthawng reng rengin hun a lo hmang tawh thin. Mizorama chhuah chhoh a hrehna ber pawh Ephraim chu an lo man ang tih a hlau. Tunah lah police ten khawi kipa an chhui helpawl hruaitu a la ni zui. Amanda an theh chhuak dawn an ti a, bansan mai ta che. An man che chuan i nunhlui nen lam an phawrh ang a, dam chhungin kan awm dun leh thei tawh lovang, mut hmunah a pasal bulah chuan a ti a. Ephraim chuan rawn kuah thawkin, Bawihi, i hlauthawng hmah mah thin. Nau pai lai i nih kha. I rilru a hmang nasa hmang nasa lutuk thin suh. Tuman engtikah mah min man lovang a ti nghet char a. Zovi chuan tum bar chungin, Ti hian ti ziah suh, hma hun kan hre lo aw. A thu hrimin mi ruk bo te chu a ngai em ni? In pawi an sawi pawh a ni lova, a ti hlak hlak a. Helpawl ruk bo angah a ngai tlat a ni. Ephraim a khi suk a, An ruk bo te hmu chhuak turin naktuk atangin ka hovin kan thawk chhuak dawn asin. Tikhan kan ru bo lo tih chu i hre tawh ang chu, a ti duh lek a. Zomuani erawh a ngawi hmak. Ephraim chuan a hnungah a chul heuh heuh va. Fa duhawm tak min hrinsak hma chu i pa bulah i lo khawsa rih ang a. Ramhnuaiah chuan i awm ve ka rem ti lo. Zoe. Ka hria i duhthusam angin ka awm thin lo. Mahse heng hi ka tih a ngai a ni. Mizo ka ni ve tho va, Mizoram hi ka hmangaih a ni. Engtikah emaw chuan hnehna kan la chang ang a, kan pahnih pawh zalen takin kan la awm thei ang. Min support ngai lo chungin ka kiangah i awm zel a, ka lawm, ka hmangaih che, tiin a nupui chalah a fawp a. Zomuani pawh a lungawi chawpchilh ve leh hmiah. He hmeichhia hian a pasal hi a hmangaih ve bawk em a ni. Pindan chu a rawn eng uar a, Dirose chuan a mit a khap sak sak mai. A eng a eng mah mah a, a meng tha ngam lo. A han men chian theih hnuah chuan a hawi kual a, pindan zau tak a ni na a, a ruak hle. Chu pindanah chuan amah anga an ruk bo ve tho te chu phuar beh a awmin an thu ve far a. A hma zawnah chuan Zo choka neitupa Rosangpuia a lo ralkhat ngaihsan ve em em a thu a. A bul chiah Rosangpuia nen inrual khat tur mipa hmeltha tak a thu bawk. A bul chiah a thu an zinga naupang ber tur chu lainat zetin a melh a. A piah chiah a thu ve tho Arini pawn Nautei chu a lo melh ve reng bawk. Nautei chu a tap faih faih a, a mitmeng te pawh a bui lek lek tawh. Tap tawh suh le, min tihhlum nghal loh danah kan zalen kan zalen leh hi ka ring tlat a nia, Diro chuan Nautei bulah a ti sap a. Chair ah thut tir vek niin an kut leh ke an phuar vek a, an ka erawh an hnawhsak lo thung. An bo tir atangin eitur an dawng tha viau bawk. Tih nat tum emaw han khawih tum an la awm lo bawk. Anmahni rubotute erawh chuan mask an vuah zel avangin tute nge tih an hre lo thung. Nautei chuan, Ka pa in min ngaihtuah dawn em mai, ka khawngaih. Ka tha tih tal hi hria che ka duh, a ti tham chiak a. Zirsanga chuan, Kawng hi chu a awm ang mawle. Min phuarna hi phelh thei ila chuan tlan chhuah dan a awm ang. Engtin nge niang aw? a ti vang vang a. Rosangpuia chu a che deuh hrut a. Min phuar thiam mah mah a ni. Chair chawp hian chawi kang thei ila tih dan a awm mai thei, a lo ti ve bawk a. Arini erawh chuan, Min rutute hi hel pawl an nih in ring em? a lo ti daih. Diro chuan, Ring lo. Hel pawl hian min ruk bo ngawtna chhan tur an neiin ka hre lo. Sorkarah pawimawhna kan nei lo miau va, a lo ti a. Zirsanga chuan, Nia, mahse tuna min rutute pawh hian tinge keini kher le? Tlanna sum an phut chuang bawk si lo, a mak ka ti mang e, a lo ti a. An hmuh fuh a kan ṭan vang nge ni anga an pawi kan lo sawi ru reng zawk ni dawn ni, Rosangpuia chuan a lo ti ve bawk a. Boruak chu a reh duk mai. Kawngka chu rawn inhawngin eitur kengin mi pahnih an rawn lut a, an hmai an tuam leh tho. Dawhkana eitur an dah hnuah an mi man te phuarna chu an phelh sak a. Zirsanga leh Rosangpuia inmitmei zawk chu an hmu lo a ni maithei. Pakhat zawkin Zirsanga a phelh fel chiah tihah chuan Zirsanga chu a zuang zawk a, amah phelhtu bekah chuan a kiuvin a nghawk chawrh mai. A na thawkhat nge a tlu ta zuah a, pakhat lah chu a lo hamhaih ve nge a harh chhuah meuh chuan Zirsanga'n silaiin a lo tin ran tawh. Rosangpuia chu Dirawt chuan a va phelh ve vat a, Zirsanga nghawk thluk khan a bek a dawm vung vung a, thaw a rawn tum a. Arinin a bekah bawk a lo chhuih zawt mai. Rosangpuia chuan an hmai tuamna chu a hlihsak ta a. A hmuh tawh hnu ang a tih rualin tute nge an nih a hre chhuak zo tawh lo. Zirsanga chuan, Helai hmun atang hian min hruai chhuah a ngai, kan awmna hi khawi lai hmun nge? tiin a chalah silai a hmeh bel khap a. Chu pa chu a thlabar hmel hle. Inchhuak thei chuang lovang, pawnah vengtute an awm vek alawm. Kan awmna hmun hi tuirial ram a ni, a ti khur dat dat a. Chhuat a tlu reng kha a rawn harh ve leh ta nge ni? An inrin hmain ring lutuk tak maiin a au ta mai a. Rosangpuia'n a hmaiah a zuk hnek chiah a, a let leh tawl. Mahse a au ri kha hria an awm tih a chiang mai. Thawm a ri nghal nak nak a. An inrin hma hauhin silai keng mi pathum an rawn lut a. Mahse Zirsanga chuan silai a tinna chu a la thla duh chuang lo va. Helai hmun atanga min chhuah tir loh chuan in thiante pahnih nunna hian a tuar ang, a ti hmiah mai a. Chung mi pathumte pawh chu an buai ru deuh tih an mitmengah a lang. Mahse an hotu ber ni awm tak chu rawn pen pheiin, Kan ti thei lovang, heta in la awm hi a ngai a ni. A rei tawh dawn lo, in chhuak thei tep a nia, zaidam deuh zawkin a ti a. Sal nih kan duh hleinem, min ruk bo ngawt na chhan lah kan hre hek lo, min chhuah tir vat mai ru, Rosangpuia chuan a lo ti rum ul a. Nakinah ruk bo in nih chhan chu in la hre mai ang. In chhuak thei lo, in duh leh anni pahnih kha in that thei e, mahse in chhuak dawn lo, an hotupa chuan a ti ta riap mai. Chuti taka an pawimawh chu mibo te pawh chuan mak an ti. A chhan an hre chak zek zek bawk. Chuan in chhuak lovang tih min tiam theih chuan phuar in ni tawh lovang. Ei tur pawh a tha ber in dawng tawh ang. In remsiamna neihpui tum takin a ti leh a. Zirsanga te pawh an buai map mai. Tunah hian keimahni vangin Zoram khawvel an buai mek mai thei asin. Kan chhungte lungngaiin an kun mek ang. An bulah kan tha tih tal hi hrilh rawh u. A nih loh chuan kan tih theih theih kan ti ve ang, Arini chuan inring tawk zetin a ti a. Awle, tun atanga darkar rei lo teah inchhungte theuh kan lo hrilh ang, in tha tih an hriat nan, hotupa chuan a ti leh a. Kawng a ping ngang si a, mipa te pawh chuan ruahmanna tha zawk han siam mai tur an hre bik lo nen. An inremsiam titih chu a ni ta ringawt. Mahse a ruka tlan chhuah an la tum fanem tih chu an rilru lam a ni tawh mai e. Judy leh a pasal Ngura te chuan mut hmunah an mibo leh an ram buaina chu an sawi ve niah niah a. Ka nu thawhpui te chu an ni lo phawt ang a, jail ah an awm vek si a. Secret Society thil tih a ni thei angem aw tih erawh ka ngaihtuah, Judy chuan a ti sap a. Ngura pawh chuan, Kei pawh ka lo ngaihtuah mek a, i putea hian jail atangin thu a la rawn nei zawk nge ni ang? Ani hian thil a ti thei nasa mai si a, a ti ve a. Ka hre lo le, a ni thei tho mai, inruk bona mak tak zawng a ni e. Helpawl lam chu an ni lo tih ah hian ka chiang ve tawp. Mipui thluak suk nan sawrkar lam hian ruahmanna an siam a nih ka ring ta ber e, Judy chuan a ti a. Nguran a biang a rawn nul thuak thuak takah chuan a mut dan siam remin a pasal tan chuan a lo in ready thlap a. Nupa hlim leh inngeih tak zawng an ni e. Samsona muhil chu a phone riin a rawn kai harh hlawl mai. Ham bui bui chungin a phone chu a la a, a nupui tih harh hlau takin zawi sup hian, Hello, a ti a. Hmeichhe awfiah tak hian, I nupui chungchang hriat i duh chuan naktukah Ritz Hotel room number 014 ah lo kal ang che, a rawn ti teh ngawt a, a dah leh daih. Sama a hrilh hai teh e. An nu muhil chu a zuk thlek zauh va. A lu thing nur nur chungin a mu thla leh nghal. Kha hmeichhia teh ngawt kha. Enge a nupui chungchangah hriat chian tur awm le? A hriat tur awm ang chu a hre viau tawh. Hriat belh pawh a duh hek lo. Ngaihtuah zui lem lovin a muhil ve leh nghal daih. Zinga a harh chuan a khum bulah thingpui a lo khu leh vut vut tawh. Hetiang nupui a nei hi a hlim a, a lungawi a ni. Thingpui chu la in a in a, Amanda a rawn lut ve chiah. A dul a len deuh tawh avangin Sama hian a khawngaih a, awmpui lak a rawt tawh. Mahse, kan hna hi heti hi a ni si a, midang chenpui chi kan ni lo, a ti si. Eirawng bawl leh inchhung chetah an inpui tawn ta zel a. An hna vanga eirawng an bawl hman loh changin Sama te inah emaw hotel-ah emaw te chaw an ei mai zel bawk. Amanda chawlh nei thei lo chuan Sama a ti thin ur lek lek thin. Tunah phei chuan mi bo zawn chungchang leh helho chhuina tur kawngah Amanda chu leader a la ni zui. An hotute lamin an hrethiam duh miah lo chu a ngei. Amanda lah a vui duh miah si lo. Hnuchhui hi a nunah a bet tawh a, a tan a hreawm lem lo a ni mahna. Vawiin chu kan mi bo te ho chhungte ka tlawh kual dawn a, min rawn zui lo mai rawh aw, Amanda chuan a ti a. Enge ka lo tih ve ang? a ti leh hu a. A hmun lo nghak rawh, ziah fel tur pawh a awm nual kha, a lo ti awlsam et a. Sama chuan a chhang tawh lo. A phone an en a, message a dawng nual a. Number hlang atanga a message dawn chu a open a, a thingpui in lai a phuh thawt. Amanda chuan rawn en vatin, Tinge? a ti vat a. Insiam rem vatin, Engmah a ni lo, ka hak thut alawm, a lo ti vat a. Amanda chuan room a chhuahsan zui nghal. Sama chuan a message dawn chu ngun leh zualin a han en a, thlalak a ni. Amanda leh a la hmuh ngai loh mipa palian tawk tak te mu dun lai a ni. Hmanhmawh zetin chu number chu a call a, a ring ral thak. Ner nawk chungin, Enge a awmzia, i thil min lo thawn hi, tiin message a va thawn ve a. A thaw hawk. Thlalak chu an en nawn leh ringawt thin. Amanda a zawt law law mai dawn mawni tih a ngaihtuah a. Mahse, a rilruah timna a awm tlat. Amanda chuan a hriat ve a hlau zawk tlat. A nupui hi vawikhat mah a la ringhlel ngai lo va, rinhlelh turin a la khawcha ngai hek lo. Tuna a rilruah pawh mak tihna leh lo thawntu hriat chian duhna chiah a la awm. An inneih hma nun a nih chuan pal a pal liam thei mai ang chu. Villa kawngkapui chu an rawn kik dat dat a, Hlupuii chuan a apron hak lai chu hlipin a va hawng a. Sut dum ha, palian tak, a beka ser inrin thla ruak, nel awm loh zet hi a lo ding run a. A sam chu a kir deuh chhap a, a sei lek lek bawk. Enge ni ta, ka hria che em? Lupuii chuan a ngaihna hre mang lo fe hian a ti a. Ephraim ka ni, i fanu Zochhingpui hruai tura rawn kal ka ni, a ti thum chhak a. Hlupuii a tawlh hnung dawr. Zoliansanga chu khuaah mamawh lamin a thang mek a, Zovi erawh a room ah lemziakin a awm thung. Engvangin maw, enge a awmzia? Nel awm vak loh hian a ti a, Ephraim chu a khi suk. A chhan chu sorkar lamin an rawn lak dawn vang a ni. Chumi hma chuan ka kutah dah la a him ang a, i fanu i hmu leh thei bawk ang, a ti ta a. Lupuii chu a dang sawp sawp mai. Sorkarin a, an rawn la dawn a maw? Engti turin? a ti sek sek a. I hria alawm, hel ho te nghaisa a ei zo turin i fanu hi an duh a ni, a lo tihsan a. Thutthlengah Hlupuii a thu hnawk. Chutih mek laiin room kawngka rawn inhawngin a lem ziah nen Zochhingpui a rawn chhuak ve chiah a. A nu bula ding mipa lian tak chu melhin a meng bial kawk. Nang, nang maw? a ti tuar a. Hlupuii chuan a fanu chu makti zeta melhin, I hria a maw? a lo ti vat. Hria, amah chauh hian min thunun thei tlat a ni, Zochhingpuii chuan a ti ta a. Hlupuii chuan, Mahse engtin nge in inhriat? a ti he haw a. Zovi chuan khisak chungin, Zankhat ramhnuaia ka vahnaah a chenna hmun ka va pawh hlawl a, a ui nen kan inngur a. Ani hi rawn chhuakin mihring ka ni tih a hria aniang, min thunun ta a ni, a ti kalh kalh a. Hlupuii mitmeng erawh a la buai nak tho. Ephraim chuan, Zovi, hun kan ngah lova, min zui dawn em? a ti thum dut a. Zovi chuan a nu leh Ephraim melh tawn zak zak chungin, Enge ka ti ang? a ti sap a. Ephraim tawng hma chuan Hlupuii chuan, Ngawi lawk teh u, a pa pawh lo haw ve phawt se, hetiang teh thut te chu a ti hliai a. Hun kan nei tam tawk tawh lo. Sorkar mitirh an rawn thleng tep tawh ang. Min zui phawt mai la, i tih tur chu kan la inhrilh zel mai aniang chu. Sorkar kuta i awm chuan i mihringpui te i tina dawn ania. Chu chu i duhin ka ring lo, Zovi melh kar chungin a ti a. Zovi pawh a rilru a buai hmel ang reng. Nu, ka kal mai ang aw, sorkar thuhnuai a kun ka duh lo, a ti sep a. Hlupuiin a chhang lo. Thawm reh lai takin Villa lam rawn pan mek motor thawm an hre ta bawk nen. An chi ai tlang a ni ber e. Ephraim chuan Zovi chu a kai lawk a, Villa hnung lam atangin a chhuahpui ta a. A chhuah hmain Hlupui bulah, Thawmhnaw leh mamawh dang chu zanah ka rawn lam leh ang, a ti sup a. Hlupuiin a chhan hmain an pil bo zui ta daih. Villa kawngkapui kik thawm a ri ta chiah bawk. Hlupui chuan intuai mam tha sawk sawkin a va hawng a, mi pahnih an lo ding a. I fanu rawn hruai tura lo kal kan ni, an ti nghal thawr mai. Lupuii chuan, An rawn la tawh, a ti ta a. Sama chu Ritz Hotel kawtah a ding vang a, Amanda erawh a sawi tawh ang khan mi bo chhung te a tlawh kual dawn a. Amanda a chhuak fel chauh tiin Sama pawh a chhuak ve nghal. Amanda bulah erawh engmah a sawi lo. Room kawngka chu a kik dat dat a, kawngka chu a ri rak a, a rawn inhawng ta a. A la hmuh ngai loh hmeichhe hmeltha leh hleitling tak. Mitmeng mawi zet nen an inhmachhawn ta ran mai. Lo lut ta che, a ti sap a, an inzui lut ta a. Chair ah thu in an inhmachhawn dun ta ran a. Chuan, Sama chuan a ti nghut a. A bi ka ni e, tiin a kut a rawn harh phar chhuak a, a nui sang bawk. Sama pawh chuan a lo vawn sak ve mai a. Thlalak kha a awmzia ka hre duh a, chuan a dang pawh, Sama chuan a ti ta phawt a. Abby chuan a bawk khaw kherin, I hmanhmawh hle mai. Ka sawi hmain drinks lam te i duh phawt em? Ngaihno bei zet hian a ti a. Sama chuan a lu a thing nur nur a, Sawi rawh, a ti nghut a. Abby chuan a aw thian kharin, Awle, a hmasa berah chuan thlalak a i nupui mutpuitu kha ka pasal hlui a ni a. Amanda vanga inthen kan ni. Chu chu thla hnih liam ta a thil thleng a ni a, nupa in nih tawh hnuah a nih chu. Nupui ui re i nei tihna a ti hmak hmak a. Sama mitmeng danglam nasat zia chu haider chi rual a ni lo. Abby thusawi chu rin tur nge rin loh tur tih a ngaihtuah thiam lo. A tawt up up ringawt. Chuan a ti tham thuak a. Chuan mipa dang a thawhpui lakah pawh a ui re tawh a ni. A naupai hi i fa a ni ngei em tih a chiang miah lo a nia. In inneih hma pawh khan vawi tam a thlim thin che. Engvangin nge he thil hi ka hrilh che chu i hrethiam ang? Ka hmangaih ka pasal min laksaktu i nupui hi ka hua a ni, Abby chuan a ti dap dap a. Mahse, thla hnih liam ta i ti a. Raipuar chungin a ui re ang maw? Sama chuan hawi hai fe hian a ti leh a. Abby a nui sak. Enteh, chiang taka i bula ka sawi theih chuan dawt a ni lo tih ah chiang phawt rawh, a ti hmiah mai. Chuan enge ti tura min duh a, ka awi i ring em ni? Sama chuan a ti khauh va. Abby chuan nui ver ver chungin, Phuba mawle, kei leh nang hi buma thlim kan ni a, chutah chuan i lungawi amaw? Ka pasal hlui nen hian an la inhmu zauh zauh tih pawh i hre tawp nang. Detective a ni a, nanga thluak kha chu a bum hneh nasa dawn tih hria la. Raipuar chung pawha a la bum duh tho che hi lawm taka i pawm zui zel thei a nih chuan i thu thu le. Kei zawngin ka tih theih ka ti ang, a ti ta sak sak a. Saman a chil a lem khawlh ringawt. Amah ka biak a, a ka atang ngei a ka hriat loh chuan awih harsa ka la ti rih e, a ti zawi sup a. Ngaihnep hmel fe a rawn melh in, Zawt lul rawh, a pha ngei dawn tih erawh hria la. Vawiinah pawh hian an inhmu dawn tih kan sawi law law ange. A tak ngeiin kan va hmu dawn em ni? Cho zet hian a ti a. Sama a phu zawk. Abby melh kal chungin khawiah maw an inhmuh dawn a ti hu a. Sana melh zauh pahin tun atanga darkar chanve ah he hotel ah ngei hian an inhmu dawn, i hmu ve duh em? a ti zawi sap a. Sama mitmeng chu danglam tak a ni. Kan hmu ngei tur a ni a ti vawt raih a. A mitmeng thim raih ah chuan thinrimna pawh a zam tel e. Abby chu Sama hmuh lovin a khi ta sak a. Ka lo ti buai lawk che, Amanda. Amanda chuan a call dawnna number chu a save hauh lo. A motor ti dingin, Aw, eng nge ni ta le? a ti dam thlap a. Chu pa chuan, Ritz Hotel ah buaina ka tawk mek a ni. Khawngaih takin rawn kalin min rawn chinfel sak thei angem? a rawn ti tham chuak a. Eng buaina nge? Amanda chuan a ti a. Lo kal phawt rawh, khawngaihin mi pakhat ka that a ni, a rawn ti ta mai a. Chutiang taka thu hmanhmawh thlak chu Amanda pawn tlansan thei bik hek lo le. Ritz Hotel lam pan chuan a inher a, chak zetin a tlan ta a. Room number a sawi lam chu pan nghalin kawngka a kik kauh kauh a. Mipa lian lam hmelchhe vak lo hian a rawn hawng ta a. Kawr a ha lova, kekawr bul nen tlawng a awm. Amanda chu a pawt lut titih a. Amanda pawh a hamhaih ve deuh hman. A kal hma khan Sama a khawl a, mahse a la thei miah lo kha a nia. Eng emaw thil thu hla ah midang a hrilh miah si lo va, a tal awk ve dawn a ang riau. Room chhung chu a lo hnawk niai a, zu rim a nam vung vung bawk. Eng nge thleng? Amanda chuan a ti nghal tawng a. Engmah a thleng lo, ka ngaisang em che a, vawi khat tal hetia a fal a hmuh che hi ka duh a ni, inthiam lohna nei hlek lo hian mipa chuan a ti ta a. Amanda a sa zak mai, mahni lo mah a buai ve nak a lai a. Anih chuan ka chhuak leh nghal mai dawn e aw, hei min hmu tawh bawk a, tiin kawngka a hawng a. Mak takin chu pa pawh chuan a chelh zui eih lo. Kawngka bul thleng chu rawn thlahin Amanda kut chu a vuan a. Ka lawm i aw, kan inhmu leh vat dawn nia, a ti sup a. Amanda chuan chhang tawh lovin a kalsan zui ta a. An room bul chiah atanga a ruk a rawn entu an awm tih a hre lo. Ruatfela chuan rilru buai takin a phone chu a ban a, lo call tu chu a hre ngai hauh lo. Hello, a tih rualin mipa aw thum lam hian, I nupui a him e aw, a dam tha a, a rawn chhuak thei tep tih hrilh tur chiahin ka lo call che a ni, a rawn ti ta mai a. A kang zawk a ni ber e. Amah ka be duh a ti nghal thuai a. Tunah rih chuan a biak theih lovang. A thlalak erawh ka rawn thawn ang che. Police i hrilh a nih erawh chuan i nupui ruang hi ramsa ten an pawt darh ang a rawn ti leh ta chher chher a. Arini hmel a mitthla a, thi tur chuan a phal lul lo mai. A bo atang khan mang ang leh rilru baihvai reng rengin a khawsa a. Zu pawh a in nasat phah. A nupui chu chan nawn leh a duh tawh lo a ni. An inbiak zawhah thlalak a dawng zui zat a, a nupui thlalak ngei mai chu a dang deuh tih mai loh chu hliam leh han hmelhemna a nei hran lo. A nupui thlalak chu a fawp ta ngawih ngawih a, a mittui pawh a rawn hnam nghal sak. Bawihte, lo haw vat teh aw, i tel lo chuan helai hmun hi hremhmun a ni, a ti zawi sup a. Mi bo dang chhungte pawn phone call dawngin an thlalak an lo dawng ve theuh bawk a. Lawmsanga'n nautei thlalak a hmuh chuan a tap titih nia. A fanu hi a ngai tawh lu lai em a ni. Ditei te pawn D-Rose thlalak an han hmuh chuan a la dam a ni tih hriatna chauh pawh khan a ti thlamuang a. Dama an inhmuh leh ngei an beisei a ni. Kimi pawh a pa te in lamah a khawsa rih a, a pasal Zirsanga avangin mut a hmu tlem bawk nen a meng dul daih reng mai. A pasal thlalak a hmuh khan ani pawh a tap hlawp hlawp a, hliam a neih loh avang erawh chuan a lawm thung. Police a hrilh ngam lova, a pasal a chan ai chuan ngawih a thlang ta tawp mai. Dingi pawh dawra a awm laiin an rawn khawl a, office ah tlan lutin a pasal a hmangaih em em thlalak chu a melh ngawih ngawih a, ani erawh chuan police hrilh a rilruk thung. Vo eng ang mah se Rosangpuia duh dan pawh a nih a ring a, a rukin Amanda a call ta a. Rawn betu number chu a va thawn ta a, chuta tang chuan an awmna hmun hriat theih a beisei a ni. A pasal bo atang khan a fimkhur em em a, Dawrah pawh a kal zen zen lo. Hotel pawh manager kutah a dah a pumhlum tawp a. Zanah hian balcony ah lungleng takin a tei kual thin. Roger leh a fanu te hi awm lo phei se chuan rilru hman nasat luat vangin a thi thei hial awm e. Mahse beiseina chhe te zawng a la nei ve tho va. Amanda ten chet an lak tak tak hunah a pasal chu dama hmuh leh vat a beisei a ni. A thiam leh theih ang tawka a chhui ve pawn a pasal bona chhan tur awm a ngaihtuah thiam meuh lo a ni e. Building lian tak hnuai ber pindan zau takah chuan thinrim inhrosa thawm a ring kher mai. Home Minister Leldanglova chu a tei vut vut a, Pu Thangliana lah a meng rum ul bawk. Guard ni awm tak mipa pali dingkhawng reng te chu kawkin, Zochhingpui in hlauh hi in lu inzuar tihna a ni. Engtin nge min chet khalh theih? Tu pawh ni rawh se, kan hmanrua tur min lo seng khalh tu hi a thi ngei tur a ni, Pu Danglova chuan a ti tuar tuar a, tuman an chhang ngam lo. Ni e, Zavi zuk la tura an tirh te khan min chet khalh tu an awm a, an lo la tawh an rawn ti a nih kha. Chu chuan an pawl a ti buaiin an ruahmanna kal tuang lai a rawn ti thuan awp pha tlat si. Zochhingpui chu an kut a awm tir a, helho dah tha tura chain an tum ru kha a nia. Tin, he ramsa mihring hi an kawl theih phawt chuan an duh danin Zoram pawh an thunun theih an beisei a ni. A hmasa berah chuan heng chhantu pawl inti hotu ber hi kan hriatchhuah a ngai a ni. Amah hi kan hriatchian mi tak pawh a lo ni ru reng thei tlat. Pu Thangliana chuan a ti a, ani pawh a tawngkamin ngaihno a bei teh chiam lo hle. A ler atanga thuai ai chuan ni e, a kaikuang hi hup beh tum a tha. Mahse he khawpuiah hian chutiang ang tur chu sang chuang an awm si a ni, Pu Hminga chuan a lo ti ve sup a. Boruak a reh lai takin Pu Danglova chuan call a dawng a, Chief Minister hnen atangin a ni tlat. A aw thian leh a aw thian leh te tein Hello sir, a ti sup a. Rambuatsaia a thi a rawn ti teh tawp. Pu Danglova a ding hluai a, midang pawn an lo melh ve hu mai. Enga, engtin? a ti tuar a. Tuten nge dah tha tih chu i hriat kha. Chet kan lak vat vat a ngai ta e, Chief Minister chuan thinrim insum ru tak hian a rawn ti ta a. Rambuatsaia chu sumdawng hlun smuggling kaihhnawih a sumdawng, mahse a thuruk hria erawh an tam lo. Aizawl palar ve tak, sawrkar nena thawhdunna tha tak nei a ni. Chu chu tuna a thih chhan pawh a ni mai thei. Pu Danglova chuan a thiante melh kualin, Rambuatsaia kan chan leh ta tlat mai, a ti zawi chup a. An che dual mai. An mitmengah manganna a lang thei. Engtikah nge an hun a thlen ve ang tih an ngaihtuah pawh a ni mahna le. He Zoram chhantu pawl inti te hi an tan chuan an hnawksak tawh tak zet a ni. Tute nge an nih lah hriat a ni si lo. Mang an lohna chi pawh ni lo chuan a. Amanda chuan Dingi call-tu number chu a trace tir nghal a. Mahse sim card chu a lo nung tawh lo hman. An fimkhur hle tih a lang e. Mahse an mibo te an la dam tha tih an hriatna ringawt pawn a la thlamuan ve deuh va. A inbual zuah zanriah an ei a, Sama chu ni dang ang lo takin a ngawi chawi a ni. A melh ngai a lo melh leh run run thin bawk. Vei eng emaw tak a nei tih a lang reng mai. Chaw an ei lai chuan eng nge thleng a a ti ta nge nge a. Sama chu a thu ngil zawt mai. Amanda melh kawkin A tha vek e, a ti ringawt. Sama mitmeng buai niai atang chuan eng emaw dik lo a awm tih chu Amanda chuan a man thiam nghal mai a. A inpeih hunah a hrilh mai ang chu maw? Chaw pawh Sama chuan a ei tam lo kher mai. A tawng bawk hek lo. Amanda pawh a hrilh hai ve lek lek a. A lakah lungawi lohna a nei em maw ni dawn le te a ti rilru a. A ngaihtuah thiam chiah bik bawk si lo. Thleng a sil zawhah room ah lutin Sama a lo insiam mawlh mawlh a hmuh chuan, Khawiah nge i kal dawn? a ti sap a. Zan dangah a leng chhuak ngai si lo. Chhuahna tur ka nei a, a lo ti mai a. Sam, eng nge thleng sawi teh? Thil dik lo eng emaw chu a awm alawm. Ka lakah zep i nei ngai lo, sawi teh, tiin a pasal chu a chelh a. A kut chu a lo vei per lawp mai. Thil tam tak ka hria, i hriat ve kher a tulna ka hre lo bawk. Tikhan min en liam tawp mai rawh, a ti ram hmak a. Amanda pawh a ding khawng reng ringawt. Chutiang taka Sama thinrim leh lungawi lo hmel chu a hmuh vawikhatna a ni hial awm e. A mak mang e aw. Sama chhuah hnuah pawh chuan thil dang a ngaihtuah thei meuh lo. A pasal danglam thut chhan hi a hriat chhuah ngei ngei a ngai a ni. A phone ri ral ral chuan a rawn kai harh a, Emmanuel Lalremruata a lo ni. Aw, Emma, a ti zawi sap a. Ka nupui a bo, a rawn tih chuan a ding hluai a. Isabella maw? a ti leh kher. Aw, Bella a bo, an ru bo ve. Chet kan lak vat a tul ta hle mai, khawngaihin. Mang ang tih hriat ngawih ngawih hian a rawn ti ta a. Amanda a chhing sawk mai. A pasal vanga buaina bul inṭan chho mek leh he inruk bona hi a inzawm angem le? Thawk a la hak a, enge a tih ang tih a hrethiam hauh lo mai. A dul a zut a, a puar ve tawh viau. A la inzo viau na a, chawlh hahdam te pawh a chak ve thin asin le aw. Khumah a zangthal zawng a muin, Amanda, inti chak rawh, tiin amah leh amah chu a infuih a. Zochhingpui chu a khur hlawk hlawk a, a awmdan a inthlak leh dawn tih a hai lo. A awmna pindan zim te ah chuan a hawi kual ruk ruk a, a kut leh ke tin rawn khawng leh chhang thut te chu a zuk melh a. A kawr hak lai ṭet hret hret te, a hmul rawn khawng fur mai te avang chuan pindan kil lam a pan a, a vawt sung sung bawk si. Tu emaw in a ei tur an rawn dah loh chuan a ramsa rilru fim lo chuan pawi a khawih ngei ang le. A rum hruih a, tunah chuan ramsa hrawl tak a ni ta. Pindan kawngka chu a hiat vak vak a, a hram nghur nghur bawk. Pindan pawn lama awmte chu an cheh nghal hak a. Ephraim a rawn lang ve zat bawk. Ar puahsa pahnih hi khai lutin pindanah chuan a theh lut a. Zovi chuan ar chu a lo pawt sawm nghal vek. Ar pum pahnih a ei zawh takah chuan a bawk ta hle hle a. A mit chu a de sawr sawr mai. Ephraim chu a va lut ta a. Zovi, hei, i ti thei aw. Mihring i ni, ramsa i ni lo, i chak tawk ka tih kha. Aw le, a tha e. Tho la, pindan kilah chuan va inthlak rawh aw, tiin a be mawlh mawlh a. Zovi chuan thu awih takin pindan kil lam chu a pan ta hnu hnu a. Ephraim pawh chu a chhuak ve leh nghal. Tluanga chuan, A ni chu engtia tih nge i rilruk? tiin a lo zawt a. Mihring dik tak ni turin ka siam ang. Sorkar kuta a awm ai chuan hetia kan kuta a awm hi a tha zawk, a lo ti hmiah a. Dik tak chuan awm ve dangte chuan Zovi chu an hnaih tha ngam meuh lo a ni e. A pawhsawm hneh dan tur an hre ve kur si a. Rapthlak an tih chu thuhran. Zochhingpui lo pian dan leh Secret Society te thlenga an hriat tawh avang khan Zovi hlat chu an tum ru ṭham mai a ni. Leinat erawh an leinat ve tho mai. Ni e, a lainat awm em asin. Nula hmeltha leh pian fuh tak, hetia damdawi chi khat hmanga thununa rapthlak taka thlak danglam a ni thin hi. Mahse, pawi ber erawh ramsa a nih hian a chhungkua tih loh midangte a phek en vek tawh zel hi a ni. Chu chu rit sang tak a ni miau va, thih theihna chance a tling tlat. Ephraim-a'n a la kher pawh hi a tirah chuan an lungawi vak lo. Mahse an han ngaihtuah chiang a, Sorkarin Zovi hi train ta ngatin ramhnuaiah te chhuah ta se, an pawl tan hmelma hlauh awm tak a ni ringawt mai dawn si a. Sorkar chet hmaa Ephraim chet lakna chu an pawmpui lo thei lo a ni ber e. Hetih mek lai hian Zohlupui pawh sorkar mi leh sa ten nasa theih tawpin an lo dawp ve mek a. Zovi rawn hruaitu kha tunge a ni tih leh eng ang hmel pu nge tih chu an zawhna a ni. Mahse, Zohlupui Emmy a nih tawh hnua hmeichhe lunglian leh chhel, thinlung vawt tak nei chuan a fanu a chhanhim nan chuan thih pawh a hnial hauh si lo. A ke phah chu a nasa tliah tawh lo. A ke chuan a hriatna a hlauh mek tawh niin a hria. A kut tin chhunga hriau an vih luh lai te chuan au turin chakna a nei tawh lo va. A hmai sarang a tuam a, tuia an nem luh te pawh chuan a thi ta emaw a inti hman tawh. Mahse a nunna chu a la tawp em bik lo ve. Chutiang khawpa nasa chuan a fanu vangin an nghaisa a, ani erawh chuan a chhanna ngai reng. Ka hre lo tih thu bak engmah a chhak chhuah duh a chhak chhuak duh der si lo. Amah dawptute chu an beidawng lek lek tawh zawk a ni. Chu hmeichhe luhlul zia leh sehhel zia an hmuh chuan a fanu pawh a tihmawh viauin an ring. Mahse Zochhingpui chu an tan a pawimawh miau si a. Zankhua deuh thaw a hlupui an nghaichak hnuah pawh eng an an theih tak lovah chuan an mutsan ve ta ringawt mai. Amah hlupui erawh Muhil chi zia zang a ni lo va, a rilru erawh a fim kar thung. A fanu kha a kal tir lovang tih a hlau leh hnuhnawh kher mai. Sorkarin an train dan tur a ngaihtuah chuan tuna a tawrhna te chu eng thamah a ngai lo. Hetiang te chu a tawrh than a ni miau va. Mahse Zoliansanga a ngaihtuah a, a rawn ngaihtuah dawn lutuk tih a hria. Sorkar lamin an rawn hruai chhuah lai khan Amah Zova kha inah a awm si lo va, a hawi haiin a hrilh hai dawn lutuk em a, chu thil a ngaihtuah chuan a ipik ve deuh. Engchen nge an hren dawn a hre bawk si lo. Isabella an rawn dah luh chuan raipuar a nih avangin Zirsanga leh Rosangpuia chu an thin ur kher mai. Anni bak hi tumah ru bo tawh lo se an duh lai a, raipuar ber kher an rawn ru bo leh chuan an thinlungah helna a hring chhuak ti mai ang. Bella chu an khawngaih hlawm kher mai. Ani lah intipachang zo thei bik hek lo. A tap a tap mai si. A hnuah a insum theih hnuah a pasal leh Amanda te an thawk ho dawn tih a sawi chuan an ruk bo chhan tur awm chu an hrethiam ta deuh. Pawi an tihpui hle. Zirsanga chuan chhantu pawl lam tal hian min rawn zawng hmu mial se aw, heti ringawt zawng a ti nuah nuah a. Rosangpuia pawh chuan Ngawi tak ru, an awm mai mai bikin ka ring lo. A dik a dik chuan Amanda pawh hian helho thil tih a ni lo tih a hmuh thiam ka ring, a ti nghut nghut a. Kei chu engmah hi a awmzia ka hrethiam tawh lo. Min ruk bo avang hian helpawl lam hi an inpek an beisei nge? Helpawl laka doctor-ah min hmang zawk tih pawh ka hrethiam teh nuai tawh lo, Dirose chuan a lo ti ve bawrh bawrh a. Arini erawh a hma zana a mumang avangin ngawih a chuh tlat. A mumang kha rapthlak a ti tak zet a ni. Ni e, resort ah a pasal Ruatfela nen hlim taka an awm dun laiin ramhnuai atangin silai keng mi paruk an rawn chhuak a. A pasal hmuh lai ngeiin Arini chu an pawngsual ta a. An pawngsual zawhah a hmuh lai ngeiin Ruatfela kha an kap hlum a nih kha. Kha a mumang avang khan a awm a nuam thei chai lo va, a rilruah engdang mah a leng thei lo a ni ber e. Rambuatse thihna chuan Zoram a tuam hneh leh hle. A thil tih ruk avanga a thihna a ngai nghet miah an awm laiin lo ṭan pawl erawh an awm bawk. Tunge a lehpekah ni ang tih lo inrinsiak te an awm thul. Police lam lu a hai mup mup tawh teh e. Sorkar lamin thuchhuah an siam ta rup mai bawk. Zoram chhantu pawl inti ten Zoramah thisen an luan tir tak zel avangin he pawl member pakhat luman atan cheng nuai khat a ni ang. Tu pawn finfiahna tha tawk tak nena he pawl member rawn report thei in awm chuan vehnimna hnuaia khawsa zuiin a luman in nei thei bawk ang tiin he an thuchhuah rapthlak tak avang hian Zoram chuan thil rapthlak tak a hmachhawn chho tan dawn ta ni pawhin a lang. Chhunzawm zel tur. Ka ha hi a na leh deuh a nizan atangin a nat deuh vangin han lam fiah loh kha ka nia min lo hrethiam leh hram mai ro aw.